Africa khomol puya ram omte zinga ram changkang berpol South Africa hi kumsang khachwa somsari le somre chawa khachuan tunang hian ala changkang lova mihang le mingo na sataka thlir thanna apartheid policy chu an kalpui le ngalani atlem jok mingo ho chuan na satakin atam jok mihang ho chu anop bet thina mi then khatan chuan heti hun lai hi sumle paya na sataka than na hun tha ani lain South Africa mi puitam berte tan chuan torna na satak athen hun ani thunga heti hun lai tak hi South Africa rama mingo fapa pakhat chuan nuamalo ti khop maya adule police ani adule bank rok ching ani le mayani understander pa Major General Francois Jacobus Tender hi South Africa Prison Service an general ani chuan standard anun kongpo ati olsam le mingo an ni pi alama apa in chu tiang na sang tak mai athok chuan adu lam zo turin atan kong zau takin ahong sa ani zirlai le khathiam theilem lo tak ni in police lam na thok tura cherchho ani an training na chuan che thalem lo thin viau ma se kum sang khazakwa sumrup pathum chuan an class a pakhat na ni in a graduate ve talol maya apa hu hang wangin chu tiang ni ve thei trok chu ani kum sang khazakwa somsari pasaria chuan Johannesburg Criminal Investigation Department CID a chuan captain ani na chuan tluang takin akai sang chowa chu po chu atho puite chuan ama na thiam wang ai ma in apa melset ne thatwanga an puma ma zokani ama la chuan kai san te chu enga ma angai lova ana tho chak lo top thok ani awangin angai hlu lo ani ami malnun lama la chuan anu puinen anin thena son ala thak le tangala ana chu ning viau ma se atho puite laka chuan athup ram thunga atui pui jok thil dangti atum netta ani kum sang khazakwa somsari pasari tu khachule anwaya mi te hena chuan chuminia an hatho tur asem fel nu chuan Johannesburg airport lama chuan chhunchol line a in khal chuak ta South Africa khopui lian dang Durban lama chuan thlona in awa thlok ta wang maya samlem le khabe mullem wa chungin banka aluta kheisir pakhat chu aruk te pistolatin chungin a bekena chuan poisa thun khat turin atita kheisir chuan a hrilang chuan ati standard chuan midang chu ati boilova silaya keng ti po chu an threbok heklo anina taka chuan standard le kheisirin kar thil thleng chu engma an threlawani zoimuang in bank chu chu asanin Johannesburg lama chuan chhunchol zo nu dewa a thlok thleng le a police na chu awa chunchom le miel mayani hetianga aru ka sual rongbo na hi anu kumthum chung chu a chunjom char renga aza che chu hriat chian theine lo ma se police ni reng chunga bank ka rok za thi somthum chuang ni in an chuta heti hun chung hian South Africa poisa ran nuai khatve laya ru chuak mana heti hun laya company lian taka manager te po in thlakhata ran sang ni vel an hlo phachawani a poisa ruk tamje chu kan ra thiam mai ome a duty lo ni le chhunchol lai te a bank rok reng chung hian a police na crime rang chui na chu a thok ve reng thawani athil ti suala hian mantok lo ma se zurui achin ve tlat awangin a che sual tatlat maya police a tranpui pakhat Calvin Deventer hna chuan an party na azu arui line a in puang ta hlau maya a har nuwa poi ati hle Van Deventer chu eng tin emo thil sual ti puya indirect takin som lo tum ngial ma se a hlo cham der mai si chu ta chuan a thil soi chu a fiam thu mai ani thu a soi le nu chu chuan Van Deventer ril ru po ati boi deuh hleka ma se Deventer chuan uluk taka a chui nuwa sang khazakwa somriat chuan standard chu man anita ani achung thu ngai tu ani lai hian standard chuan police na tho chu atui zong ni lo thu te a soi le nu tin Tembisa Rayota mi puiral thuam keng lo silai manga ka atul wang khan atui lawani ti te in chuan lama siama tin apartheid policy a huat thu te a soya wang chuan mitam takril ru a hne deuh ngal maya ma se police dangten Tembisa Rayota khan
standard hi akal ve lo thu an soi thung ani bank rok na tum som panga convict ani a kum som pasari chung Zonderwater maximum security prison a tang turin achung thu rel ani a police officer tanglai tan chuan chu thutluk na chu thitura achung thu rel nen a in tluk de reng mai ome ma assistant deratan chuan thil rit tak ani lem lo jela atan puitele tang veng tu te chu akom ngei thoya bank rok ching dang George Allen Hale chu thian tha asiam thoya hela hi politics lam tui pui mi ni in apartheid policy du lo tu ani boka midang pakhat Patrick Lee McCall chu akom ngi zui le boka an pathum hian jela tanga tlan chhuah dan tur chu an duang hova an hlo tling ta tak taka kumsang khaswa somret pathum chuan standard le Patrick ate chu an hnungzang na chuan lamin physiotherapist ne na hruai an ni a clinica nomlai chuan gat te chu tharum manga nein doctor kar mang chuan an tlan bo zui ta a thlani nu vela chuan hela hruai chuak vele turin an ta na jela bok chuan an let le a hela po chu an hruai chuak le tak taka Johannesburg dai fema Hilton huna tombuk an sualta ani chutachin chu an pathum chuan bank rok lam an che chhota tak taka chanchin bumei te chuan an minga standard gang an vua thlani chung lekin bank som ni chuang rok ani a ren noi nga chuang ruk chu ani an na chu an hne so hle maya ni khata bank pali hial te po an rok changa omani bank rok ching hle e ti lo chuan tharum an thongai lo hle a an che dan chu alangsar lo hle thin an pathum chuan bank chunga lutin poisa khoi tu te chu an wawa an bek kena poisa da turin an ti a an chuak vele mai zelani bank rok an ni ti po a hriat lo thina wangin voi khataya tamma chu kongka veng tu security guard te po in an chuana tur kongka chu an lo hon sak thlap thlap thin hialani standard gang te chu an lo lar ta hle maya an larna te an sum nei te le meichhi an kop thin te chuan an chiat na turin kong aron selta a ni tin mai chanchin bu phek an triala mingo thunun sarkar beitu anga mi puin an ngai tlat wang chuan bank rok na a oma piangin mi pui te chu lomin an awa police te tan chuan zana a thlem tam ting thunga an che sang le a restaurant changkang berbera thil ein dor changkang berbera thil an lei thin ani chutianga an chetla chu chanchin bulama a chua zel awang chuan an nun chu a chep ta tial tiala South Africa sarkar chuan international warrant te chuak ta hiala antana a himtak lo awangin South Africa chu chua san an tumta a standard chu USA a thlok lutin Florida state a akala an long leng le thar manga tuipuya tanga hela le makola te ron thlen ve hun tura tan mun alo buat sayani an van nei na in atlin talawa no chizwar pakhat zan an lo man pui to chuan chanchin bulama an thala ka tang chuan alo hria police te chu an omna mun a hril ta hlau maya hela chu atlan chhia a makola ero chuan an tombuk chu a chua san ve du lova police ten kongka an ron kik lain ama le ama a in ti hlumta ani chu chu kum sangkha chakwa somriat pali ani midang pahni te tan po chuan nun a chep sot hle maya hela chu atlan chhezela Greece atangin England atangin Spain atangin England alet le nuwa England a hian an man tange nge ani South Africa an thon leta chu chu kum sangkha chakwa somriat panga ani a kum som ni zet mai jela tan nuwa kum sang ni panga khan chhuat tir ani a tuna chuan motivational speaker anita dayani standard ve thung kha chu US sa chuan police ten an ve renga poisa la chu akon ko tial maya traffic dana bo chiata wangin akar la chu an man sakdai mai le ngala avan doi akal tuang zelani atuka Florida chanchin buwa chuan police ten a omna hril tura mi puyan ngen na chu a chuak zui le ngala February ni som pathum sangha jagwa somret pali chuan an man tange nge a ama mantu police officer shotgun ken chu lo chu sakatuma chutianga anin chaina lama chuan ama lam hoi chuan shotgun chu apuak ta hlau maya ambulance ron thlen man ma in a hliam tur lovin athita ani
South Africa chuan a chanchin hi soi chua ala ni fowa mitam tak chuan vunrong in thliar na do tu pasal tha an ngai lain a then chuan nom sak du luat wanga olsam taka sumlak luna atana bengrok ching mai ni in an mu ve thunga kumsang ni pathum khan Hollywoodin a chanchin film an siam an ti chu awang khan mi puiril ruwa aron lar thar le luai bokani ole thil ti sual tu te thil sual ti ching te hi nom sak hun enge molai taka han nom sak viau hun hi chu an nei thina ma se an top na hi ai tom lo em thina ni ti chu kan the thei ome chu wang chuanin dik taka na thoa thei to pa tai ma taka na thoa kan lak lu mila khosaka lim taka nun tum hi atoka a thapera ni ti kan lo revek don nia